Philly le sermon hi kum som panga ve an nia an ni pani hian an senior te pauti lai an en thla ni sermon upo hi he pauti na hian telve in abial pa in pula azon thlak puya ti chuan a thuam hno hu thlak turin room lama akala authors le reward tak tak nen rami circle lo let leta rami circle chu game khelna za him poisa tak lo theina nia danina phal thlap game ani bok he apps hi mi nuai khat ai tam mainan mangin an khela ati dan thiam lo tampo a practice na a oma chumi nuwa ka thiam ve ta mo tia poisa lo tak theina kha khelle to me tu ani poisa kan lo thun chung changa po paytm te phone pay te debit card mangin lekan account feed up mangten ati theya he game khelnan hian voi khati poisa han deposit khan welcome bonus chiang sang ni idong don ani a game here all in phone chak thatak angai khan lova ale mai huang hian ani mai soitam vak po angai lo ti chuan video description a link kan da atong hian in download theya soitawangin voi khat deposit a welcome bonus sang ni dongin i khel chhong ngal mop thei don ani yu fe to chu he game khel hian isum hangin ri sila ni ti khela nongma mo phone ni ti khein yu khet chen chin chok khoyang che Philly le sermon chuan in thlak lai chuan en thata ma se an zio ti tu te lo kalin an lo mana an ni chuan hawak lovin nang niang rol kan ni lai chuan hetiang hi ani ve thina lom ma se nang ma ni kum rol pui deuh ho bula omula athani tin an soya ma se Philly chuan am ang rol mei chia kom pe do thu a soya Philly pa hi pa ho satak maya ni wangin ompui thar tu tu mo hi an nei rang maya tunami po hian ompui thar ani a ming chu melonia a mel po thavio mai Philly pa chu anna wangin azin chu angaya tichuan Philly chu melo chuan zana ompui ho hian engen ti 20 te aron zota ma se an hanim biak vel lai chuan melo chuan amal vel chu Philly chuan en luk le ni ti aman thiam maya a chai fiam zui ta nge ngia ma se Philly chu thatakin akal son ve maya melo chu engemaw wangin a chuanga ya a chuak ti khriat chuan Philly chuan a roma wakalin a ke go te chu hai sakta Leicester hian driver ania melo nen hian an lo in thurwala Leicester hian Philly hi amil vak lo wangin apa lo ho ma ngein melo hena chuan lo che sol pui keu te atin alo khilani melo chuna du chi adawa ma se Leicester hian iti lo chuan tin thil engemaw tak mangin awawa melo chuan ati lo ngam lo ni chumi zan chuan Philly te thian dun chuan melo in thlak lai chu hlat tak atangin an lo en thlea ma se melo chuan light off daya chutiang chuan an hun chun hmang chho zera melo le Philly te chu anin nai zera zan kha chu melo chuan Philly chu anguma akolu tange ngia min bi tha 20 ga khrialom nge mu tu te chuan local la soi mai ta che atia ti chuan melo chuan a thuam hno te chuan han phelta avaya phelvek tak no chuan Philly chu ain thun zo ta meu lo a khur deuh der maya melo chuan idu chuan min khoi theyang ala ti zuya Philly chu azam em awangin chet po chengam lova engma ti theilo chuan ka chuak to mai nge tin atlan chuak ngal tak ngot mai ni hatu ka chuan melo chuan Philly hena chuan zanin chu inguma ve thung ka local don ani o atia chu thu chu thiam pa sermon hena chuan phur takin a khila chu mi zan chuan Philly zok chu melo roma chuan avakala ani chu lein bual meka melo chuan local vela tia Philly chuan adu lo zet nangin avakal veta ni ma se Philly hi azam em awang le hlona anei tel deuh wangin engthil poima chu a thleng lem lova melo chuan tlang takin mutpui turin po in a soma ma se Philly hian angam chi alo athi sen na dangam lo ni chung thilvel chu thiam pa sermon hena chuan han soya sermon chuan melo chu no su zuang ni nge yang a easy e mai tin alo changa ma se Philly chuan chu thu chu a han khriat chuan angai thei ta chi alo a chan chu melo hi adu tran to wang ani mai thei chumi zan chuan melo chu movie an pui turin a chuak puya Philly po thei to pa chua a konfi to khop mai engkem chu akal tluang zera in an thleng ta an ti tur chun ti don ta
mà sẽ chumi ma chuan Philly chuan Melo chu amangai thu le nupui tan po adu thu asoi ma sapota Melo chuan kanin nei tak tak theiron hlei nem kan kumain thlau em he ti na khila mà sẽ Philly chuan min mangai velo wang mai ni chutin athina rema achua san ta dei maya mà sẽ Philly chuan Melo chu alo du man to wangin ala takai thei tak tak lova lai khat chu zanri ei dun tu kan chuak le ta nge nge chumi zan chuan tun ma ti an lo tum wo to thin chu an ti ta nge nge mà sẽ chu ti lai tak chuan Melo chu a au thota ni khu phalovin om ta hala chu ta hlau takin Philly chuan Leicester ne na thil than dan chu vo soya mà sẽ ani na taka chuan Melo hi a thi dek lek chu ni in Leicester chuan aven vata a thi ni hi in pani chawin om le hala nangma mo phorna ni atia police phone ta Philly chuan phone lo tu ren atia engpo ka ti mayang phone lo me ro atia Leicester chuan ruang hi kam phum bo ngai ni atia ti chuan Melo taksa chuan tuama bom pakhata an da ta ti chuan kota a thlan tu an valaya chu ti chung chuan Melo kha alo chuak le dei to ni ti chuan Melo e mon ti chu thana chuan an phum ta mà sẽ Leicester chuan Melo ni to lo ni ti chu herana atu ka chuan Melo phum na chu ain hai vek meya chu Philly na han mu chuan hlau thom takin Leicester ne na chuan avakala ani chuan eng ma khriat to thu lo suya nakina chuan lekhan donga chuta chuan Melo wang chu ro kania andu le ni chuan dollar sin khana ngai thu lo inziaka ani lo chuan wang chu police ne nan pek tur thu po lo inziak telani ti chuan Leicester chuan kan ti mai ngai ni ti na soya Philly chuan apa poisa da thadami chu wala a ada na tur hmuna an soya chuan avada a heng zong chong hi Leicester ti vek kha ni ti khami alo ni ti chuan poisa omna ro ma chuan Melo chu lo lang ta Leicester po alo lang boka anni pani hi anin khria dan chu Melo hi dan lovin ram chunga lo luta chu Leicester hian alo kha khiau sia athuwa oi lo chuan thu nei tu tan hena peka ramatong no chua alo vo hi lo nia ma se Melo hian Philly kha alo khongai khop mai ma se Leicester hian hotela arokin tom rang che tia ani lo ve chuan apoi via wang ti na vo box ni ama ro chu me zan chuan arokin Melo chuan Philly chu va muwa atran tiu chuan Philly chuan lau khop mai ma se an hanin biak chian no chuan Leicester a rembo na vek ani ti chu khila emponi se poisai pe kha kan chu sak le ngai ni ti na khil bokani ti chuan Philly a Dennis Scott chu Melo chuan bia police officer le ma changa ani na local tur an ngen ta ni atu ka chuan local te ngei maya ani chuan Melo bo wangin ka on chui don ani atia Leicester ro ma chuan Melo thuam no de hai chuak ta nol maya he tiang ani chuan nang ma hi kan lak mai chengai don ni ti na soita chuta Leicester chuan thuti ka soita Melo chu tha ani hleinem ka tha po ni lo tuna hotel a ommek a om no po ka khil theng cheu atita aming po Melo ni lova aming tak tak chu ni ko zo ani ti te thlengin a soini police officer le ma changpa chuan ani chuan helai hmunai hian lo kola ani lo chuan nang ma hi kan khwe don che nia ti leya Leicester chuang takin hotel a vakala Nicole chu lo om to lo ti ava khachuak poka rang takin a poisa lain thlobo tum takala ma se airport lama chuan Philly te khan an lo changwan to ni airport lama chuan Philly pa chu lo ho ve chi mai boka an vein to khom ta dial maya Philly chuan a poisa khai bek chu a chu sakwata Leicester chuan eng ma soingom to lo ni ti chuan atumang chuan atlambo theida lo mai pon lovin engkim chu holan in omta atna tang pon ban anita ni chumi zan chuan Nicole chuan kepo hen ha hi ka ban san ngai ni achan chu kanin ka hi ipai na khriat hun huna min ban don thowa emponi se akha tokin kan lai murang theidon tho lom tin a tha ta ni Nakina chuan Philly chu school a kal leya chuta chuan atran tiran miss kha avamua ma nei thu min khel kha kala fa ngania laya san ria min ei pui pe ngem tina zota an miss chuan alo du ve mai buka apani na tan ama ai kumu pa chu atit le don ta ni
ole khati zong khatun tuma kan en thei chu ni ta se engpo ni se ama pong sual tu te chunga phuba lak dan ra thlak tak mai hi yen du ni chuan tuna lo lang hi metla yen chhun zom le don de o